Presenting Kia Syros, evolved by the future. Kia, movement that inspires. Khawvel zakam lo hardware store hi awm tak tih zawhna kan dawng hnem hle. Ni e, Kohhran, Pawl leh chhungkua ten in leh lo, hall leh biakin sak nana an pan rawn. Zakam lo hardware store te chuan hun eng emaw ti chhung atan an dawr awmna an sawn rih. In sakna bungraw chi hrang hrang kan budget mil zela leina hmunpui Zakam lova hardware store chu Zarkawt kawng chung traffic point chhim lam Doctor Biakkima te in kawng anah dawr theiin an awm e. Tun hma, tun lai nakin hun thlenga rin ngam, inngahna tlak la ni reng, mamawh chikim awmna hmun, Zakam lova hardware store i tan a inhawng reng e. Dawrtute tan lirthei dahna remchang tak a awm bawk. Zakam lova hardware store, Zarkawt traffic point bul biak pawh theihna te, 9436134289, 03892344 626, 7005908472, 9436362507. Chibai ule, vawiin hi August ni ruk, Sangni 26 ni nga ni a ni a, tunah hian Mualthuam North venglaiah kan awm mek a ni. Mualthuam North ah hian August ni thum zan Dariat leh chanve vel atang khan hmeichhe pakhat tleirawl H Ramdinpui kum 15 mi chu chinhriat lovin a bo a. Tichuan a tuk thawh leh ni atangin khawtlangin an zawng chho ta a. Tichuan nimin nilai ni chawhma lampang khan a ruang hmuh a ni. Ramdinpui hi a hrawkah zaina hnuhma a awm niin hriat a ni a. A taksa a hmun hrang hrangah chemte a vihna hnuhma a awm bawk niin hriat a ni a. Mipuiin an ngaihven hle mai a, hemi chungchang hi kan phak ang tawka report siam turin Aizawl atangin tukin zing dar sarih leh minute 20 vel khan in kan chhuahsan a. Khua tha lo hle mai a, ruahtui a tla reng a, ruahtui hi a han lo va ni. Tichuan, helai hmun hi Mualthuam North hi chhun dar 12 rik hma hretin kan thleng a, tichuan report heta tang hian kan han tan dawn a ni. Ramdinpui te in hi kan piah, hemi kan ding lampang piah hian kawngpui tah hian a phei a, sawlai kan hmuh phak loh deuh chin lawk, kawi piah lawk saw Ramdinpui te chenna in an inpui chu a ni a. Tichuan an inpuiah chuan a ni a riahpui thin a, an kawmthlangah anmahni hian inhrang an chang bawk a. Tichuan kawmchhak kawmthlang inkar tawn rengin an awm ta a. Ramdinpuii hi pawl sawm zirlai a ni a, hmeichhe tleirawl fel tak mai khatiang kha a ni a, mihlim thei tak harh vang tak a ni. Tiang chuan khami zan khan a ni in agarbati lei turin a tir a, tichuan agarbati te a lei a, a rawn let leh khan chhiraw tia chhit sak a, chumi hnuah chuan a chhuak leh mai niin an sawi a, chu chu an hmuh hnuhnun ber a ni ta ringawt mai a ni. Kawmchhak kawmthlang inkar tawn reng thin an nih avangin khatia han chhuak leh mai pawh kha ngaihthat loh nan nei hran lo va, tichuan inthlang lam lahin inchhak lamah a ni a riahpui thin avangin an ngaihsak zui em em lo va, tiang chuanin ngaihthat lohna pawh nei lovin khami zan khan eng emaw chen chuan han awm a, amaherawh chu zan a lo rei a, a chin hriat loin a reh ta vang vang mai si a, an ngaih a tha lova, tiang chuan an han phone an han phone kual a, an thenawm khawveng leh chhung leh khat te pawh an phone kual niin an sawi a, chutiang chuan an mahni chhungkuain khami zan kha chuan lo buai hle mai a ni. Engpawh ni sela report kan siam anga a theih chin chin an mahni chhungkua a mite pawh kan biak theih chin chin kha biak kan tum dawn a, chutiang chuan heti lai hmun kan thleng a, Branch yma President Pu Laltea'n min lo dawng sawng vat a, kan lawm hle mai a, tichuan Branch yma atangin Pu Lalromawia, Pu R Lalromawia, Vice President te bakah Pu A Lalremruata, Treasurer te nen helaiah hian kan han inhmukhawm rai rai a, yma President inah thingpui te kan in a, kan titi khawmuang a, tichuan ruah sur hi Ti hian a eng nge ni a han hlei thei loh a buaithlak khawp mai a, hei ni hliap kan khum vu vu mai a ni. Chutiang chuan vawiinah hian report kan buatsaih dawn a, an in leh lo te kan han thlir ve phawt ang a, chung atang chuan kan thil hmuh leh hriat ang ang te kan rawn pho lang zel dawn a. Tichuan a ruang an hmuhna lai te pawh hi a theih chuan kal a, khatiang khan. Yma hruaitute nen tin VC lam hruaitute pawh remchan chuan ka tiang khan biang biakna te pawh kan nei chho ang a, kan report te uluk takin min lo thlir sak turin a hmasain kan ngen hmasa chu a ni e. Mithi in kan thleng a, Ramdinpui te inpui a ni. Kawmthlangah khuan nichina kan sawi tak ang khan a nu leh pa te nen a nau te nen in hrang an chang a, tiang chuan an inkhawr hrang ve tawh a ni. Amaherawh chu a nia riahpui thin kan tihna kha hemi an inpui hi ni ta a ni. Hei khua chhe hle mai a, ruahtui a tla a. Ruahtui hi a chawl lo va ni. Tichuan chuti chung chuan hei mithi inah mi an khat map map reng a, thenawm thlengin tikhan khilaiah khian khi silpawlin an zar duai a, an la zai mek a ni. Ramdinpui ruang hi tukin lam khan Lunglei lamah an la phei a postmortem turin. Tichuan vawiin chawhma dar 11 atang khan postmortem hi an ti tan a an ti a, an tih tlaina chhan pawh power supply lamah harsatna an tawk a ni an ti a. Tichuan dar 11 vel atangin postmortem hi an ti tan a, tichuan tunah hian dar khat leh minute 20 a ni tawh a, nichin lawk mai. Minute sawm minute nga ha minute sawm vel a ni tawh ang em aw kha tah khan kan va phone a tah chuan postmortem hi an la zo lo a ni an bei uluk hle mai a tichuan Lunglei SP pawh a rawn thleng phei tawh a tiang chu khawtlang hruaitu te nen an han inhmukhawm a helaiah Pu Laltea pawh Kan helai yma hruaitu yma president pawh SP te lo receive turin an tlan phei leh lawp lawp a, chutiang chu keini pawn Pu Lalte te inah kan lo nghak leh a, chutiang reng reng chuan ruah sur karah tilai hian report fel fai in hriat duh avangin kan phak ang tawkin a han bei vel a ni. Tichuan hei tunah hian helaiah hianin mi an tam hle mai, engpawh ni sela Pu Lalte Khawngaihin an chhungkaw dinhmun tlangpui velah kha min han hrilh lawk dawn em awn le? Aw nia, anni hi kan sawi tak ang khanin an pate an inpui kawmthlang chiah hian inhrang an chang ve a, tichuan anni hianin fa pali an nei a, tina kan chan tak Ramdinpui hi upa ber a ni a, nau pathum. Nau hmeichhia pahnih a nei a, a te ber hi mipa an nei a, chuan an khawsa ve mek a. Chuan an inpuiah hianin a nu leh pa leh Ramdinpui ni kan tih chu an pathumin an khawsa thin a, nikum maiah khanin an nu leh pa te hi an chan a, a ni chauh chu awm ta a inpuiah chuan. A ni chu nula a mil a ni. Aw, nula a ni a, tichuan Chu tuna Ramdinpui te hian an riak chho thin a ni, in insi deuh a nia khan an en ang a nakinah insi deuh thaw kha an ni mai a, tiang chuan inkar tawn reng kha an ni a, an ni pawhin riahpui thin a ni. Aw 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 awle pawh ni sela e Ramdinpui te chenna in hi hemi thlang mai hi a ni ta a, postmortem te an la ti zo lova chuvang chuanin e an tih zawh hnuah chuan nizan tlaivar pui tawh a nih avang khan A ruang a lo thlen chuan helaiah hianin vuina hun serh te pawh hman nghal mai tur a ni dawn a. Nizanah khanin mitthi tlaivarpui ngai kha Ramdinpui ni lo hi pakhat dang kha inneiin ka hria a. Aw nia, khilai vengchhak lamah khianin ih nimin ruang zawng tura kan inhuaihawt vel lai dar kua pelh dar sawmhma deuh si velah khan kan in kan inhnghak khawm lai vel khanin vengchhak lamah khian kan Upa pakhat Pu Lalmawia kum 70 chuang kha a boral ve hlauh mai a, chutiang vel chu kan nia nizanah khan inhniah lumen kan nei nih chu. Umm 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 a buaithlak khawp mai a, tichuan vawiinah hian ruang pahnih vui tur an nei tihna ang a ni a, chutiang chuan khawtlang hruaitute pawh kha chu lamah chuan ka awm a ngai, chu lamah chuan ka awm a ngai tih an insem darh kual ve nasa a ni. Buaithlak khawp mai chu ti chung chung chuan heti laiah kan thlen ve leh min lo dawngsawng tha hle mai a, an chungah hian kan lawm a, an buai teh reng nen tiang khan thil kan han ti chho ve sawk sawk a ni a. Ih Mualthuam North hi in zali thuak an ni a, in zathum sawmriat chuang zet an ni. Nakin lawkah chuan in zali khua tur an ni mai a, chutiang chuan khaw nuam tawk tak mai a ni he khua hi. Hei heta tang hianin Lunglei hi kilometer 40 vel a ni a. Aw 40 vel. Aw chutiang vel chu a ni a. Sekhum leh Haulawng inkarah Sekhum leh Haulawng inkarah Mualthuam hi a awm a. Haulawng hi heta tang hian. Kem engzat vel nge niang? Kilometer sawm pawh tling chiah lo ang. Aw aw aw, chutiang vel chu a ni a. Tichuanin Ramdinpui an bo pawh khan Haulawng atang te, Sekhum atang te hian an rawn tlan khawm vek a, bo zawn hna kha an thawk a, chutiang chuan khaw in lungrual tak ti laiah khaw in thenawm an inpui tawn vek a ni tih te pawh kha kan sawi duh a. Engpawh ni sela, helaiah hian kan chhuak chho vang a, an in hi a zuk kal mai thei engem? Ani hi Pu H Lalawmpuia a ni a, Pu OP-a hi Ramdinpui pa a ni. H Lalramdinpui kum 15 mi a fanu upa ber a ni a, rapthlak takin tihian chan ta hlauh mai a, pawi kan ti a, kan tawrhpui tak zet a ni. Ruang kan nghak tlang a ni a, hei tunah hian Lungleiah postmortem mek a ni a, an la zo lo deuh an ti a nichin lawkah khan nichinah an sawi tawh kha. Tichuan khami a bo zan i ti mai ang, a bo tan zan kha thawh tan zan niin an sawi a, dar riat leh chan ve vel a ni ang a, a ni nen khan helaiah inpuia riak khan nia niin a tir a, agarbati vel lei turin tichuan a rawn let leh mai a, a chhit tir a chhuak kha bo tih kha a ni ta. Dar engzah vel atangin nge in ngaih a that loh tan? Engtin nge ni khami zan in hun hman dan te kha min han hrilh lawk ta che. Nia, khami zan khan kei hi ka lo leng chhuak a, chutia ngaih that lohna em em neih zan dangah pawh i lo leng chhuah chang te chu nei ve tho ni. A nu leh a pa te pawn khatia ngaih, a nu te pawh khan ngaih that lohna ni te nen khan an nei chuang lo a ni. Dariat leh chanve khan Dariat leh chanve pelh vel khan inga ina ka haw phei kha helai sawnin khawih dam thei a awm a, khawih dam thei te tawngtai dam thei nih deuh ber chu kha kha ka pan ve kha nia kan fanu upa ber dawttu nen chuan chuan Nangma thilah maw? Aw kan fanu nen chuan a fanu upa ber ni lo a dawttu fa hi li kan nei ve a maw? Chuan kha kha Kan haw phei kha chuan a lo kan haw phei kha chuan a lo awm tawh lo a, mahse kei chuan leng satliah ve mai tur ka ngai a ni. Kei pawh ka leng chhuak ve leh nghal mai a ni. Leng chhuak ve leh nghal te thiante inah khan hei zan dangah pawh ka lo leng ve fo thin a. Chuan dar kua leh leh tia chiah chiah sawi theih lo a, dar kua vel pelh vel tira sual lo tur a ngai la. A ni khan khawi Ramdinpui hi mut te pawh hun tawh si tih khan A thian kawm thin te kha an phone kual vel la a, kan hmu lo a rawn kal lo khan tih tak ah kha chuan ih enge han ngaih that loh na pawh a la awm vak lutuk chuang lo khan kei chu ka len daih vang khan a ni te chu a nu te chu ngaih kha a lo tha tawh lo ta mi rawn phone haw ka haw ta a ni. Dar sawm velah te 11 bawr chho vel a nih kha chuan A nu te phei chu ngaih kha tha tawh lo khawp mai a, a thian te zawng zawng kan phone vek tawh a, a rawn kal lo an ti zel bawk si a, kan hmu lo, kan hre lo an ti zel bawk si a, a tih tak si ah kha chuan a ni hi naupang ah te a ni a, thian te bulah hian sawi lo hianin a lo riak ve ringawt a ning a, Thenzawl-ah chu Sunday zan khan chawimawina hmang hian an va kal a ni. Bialtu Pastor hi Speaker ah an hman avang khan dar khat vel ram haw kha a ni a, chu a mut a bo hma ti mai a tlai lampangah khan kan let lawk ang a, a bo hma tlai lampangah khan chaw ei hma hian tlai mut kan tih thin angah hian ka mut a chhuak a ti a, tah chuan chaw ei phawt rawh chaw ei lo mut zawng a tha lo ve. I chawi kha mai duh i mu dawn nia kan ti a, chuan chaw khan ei a, a ei ta chu a lo harh ve a, a thiante nen kha a thiannu khan a rawn pan ta a thimhlimah khan chuan an kal chhuak a thiannu nen chuan vengthlang lamah khuan eh kan nau tho ka u fanu hi ka zawt a chipchiar deuh hlek khan khami zan khami tuk khan a bo tuk khan. I zingah maw? Aw, Pui nga tinge enge an rawn tih reng reng Ramdinpuiin khan i inhmu ta rawh ka ti a, aw hmu e a ti a. Ah, khatia kan lo mang ang tawh chuanin a ni pawh khan a lo ziak tawh bik lo a ni. Sikhar an lei a, a thiannu nen khan kei pawh min pe ve a, khitah Sawmi pawh khin then ve a ti ta a ni, an thiante ho kha. Zanah chuan? Aw, zan thimhlimah. Chuan A nuin a ni in a tirh hma niang chu tiraw chu chu. Hma daih nih chu. Inkhawm dar rik hma chuan inkhawm kal tur a pa chu a thiannu pa inkhawm kal tur khan a rawn phur chho a ni scooty in chulai Hei kan uaina hruaitute in piah lawkah saw saw lai kawn thleng saw. Chuan ani kha chu inkhawm turin a pa kha chu kal mai a, a thiannu khan tuition a kal thin a, a tuition kalna tak hi chu ka hre lem lo ta a. Chuan a inthen ta a thiannu nen chuan, chuan ani kha rawn let pheiin eh ka u a u deng ang te pawisa kir a ngai a ti a, a u zawn a u zawni te pawisa kir ka ngai ti a, a rawn kir a ti a. Chu chuanin inkhawm dar rik hun lai vel a nia, pawisa pawh min rawn pe ngei an ti a ka zawt leh bawk a. Chuan a rawn chho a, chu pawh chu kei pawh ka lawm tho a ni. Zan tir deuh thaw inkhawm dar dar sarih bawr vel ni vang khan inah chuan chuan khami ah khan ih kan an rawn haw kha a rawn chho a kei pawh inah ka awm a chuan ka leng chhuak chho ta kuhva lamin dawrah dawra ka pen ka kal tak chiah chuan ka tia hei kan nu pazawn te inah hian Pu Biak Enga te inah hian a TV te En pahin kan lut mai mai teng ka ti a, ka leng lut a ni. Chuan chu khawih dam thei an tih, tawngtai dam thei an tih chuan lo sawi ta a ni chanchin vel chu e, pan ve hlauh a ngai nih chu ka mamawh riau mai. Ka thinah te min hlawh thin a, ka lu te in a thin a chu pan ve ka duh ni, zan lamah te inhawng theuh em ka ti a. Hawng theuh a inkhawm loh zan hi chuan inkhawm zan hi chu inkhawm ban te a ngai a an ti a, inkhawm thalai inkhawm zan a inkhawm lo ang a ka zu kal chin teng ka ti a, ka zu kal a mi pawh an lo tam lo reng a ni. Chuan ka fanu upa zawk ni lo a nau a chhang chiah ni chu aw chu chu ka hruai tel ta a ni chuan kan va kal a Dariat in an tir khan tam a a tah tawl tete kal a nih vang khanin Dariat leh chan ve vel khan kan hun chu a thleng ve ta a ni kan entir hun kha chuan kan entir a rei pawh min en chuang lo minute sawm kha kan pahnih a min chhung khung ang ka ring min en chhung kha maw chuan kan haw phei kha a lo ramdinpui chu ka hmu tawh lo kei chuan Chuan a ni ten an tir tih pawh ka hre chuang lo. Ka hriat pui lo tlat mai a khami ah chuan mahse an mahni ka zawh kha chuan a garbati leiin kan tir a, hal pawh hal ngei a ti a ni ka chuan. A nih chuan a ti nge khawi nge kal dawn tih pawhin en zui lo mi ka ti a, en zui nachang pawh kan lo hre lo, a chhuah lai pawh kan lo hmu lo hrim hrim an lo ti ve a. I hun neiin a zir loh avangin i nisa hman lo a ni maithei. I harsatna chingfel turin i tan RK Construction an awm e. I buaipui ngai miah lovin soil test leh building permit an buaipui sak thei che a, civil engineer, architect monitoring na hnuaiah in hmun laih atanga building sak zawh thlengin an thawh sak thei che a ni. Tin, i inchhung chauh chei that i duh pawhin ret hniam takin an khawih sak thei bawk che. Chu mai bakah ceiling specialist an ni a, biakin leh kohhran building ah ret hniam tein an siam sak thei bawk e. I building hlui tawh tak kha thiah kher ngai lovin a thawm that hna, column strengthening, retrofitting an ti thei bawk e. RK Construction, 8837 333 723. Chuan dar sawm, 11, 12 vel thleng kha kan buai chho tan ta kan nupa khan eh phone call leh IG vel te khawih thin em khami hma khan phone kha lo keng chhuak ngei bawk si a IG vel te hi an check teh ang WhatsApp tak hi chu khawih lo hrim hrim a ni eh keima phone ni vang khan phone kha in inhman tawm a tawh eh FB ah pawh account a nei lo ta IG ah chuan account a nei tih chu ka hria chu IG account te kha an en sak a duh ang ka khawih thiam lo IG hi ka khawih vak ngai lo phone hi duh ang ka khawih hei nge naupang en tam zawk a ni phone hi kan nau tho biak hlu a khu khu lai eng mi khu phone khawih thiam deuh nia IG account hawn dan vel te leh eng nge tu te nge message a thawn tih hi zawt teh ang ka ti a zan dar 12 vel a kan nu hi ka phone a ni lo tho lawk mai teuh a hei dini lo la haw si lo a IG velah te hian biak te a nei em mikhual a thian te nen hian khawi emaw kal bo na te an nei em inbiak lawk sa na a hmain phone te a lo keng lo keng sia ka ti a an nu phei chuan nangmah hi zu kal la a ti a kan pahnih zu kal ang. Ka tia kan nupa in kan chhuk thla a, kan naupang pahnih kha khumah kan mut a ni, kan kalsan a ni. Chuan kan zawt a, biak thar lam em chu neih loh hi a kha ti ve mai a. Ka tiang leh takah chuan ngaih tha deuh khan kan haw chho a, ngaih tha deuh ngaih tha lo si khan mahni lampang kan haw chho a. Chuan a thiannu a kawm kan haw chho hma chuan a thiannu kawm chin thin number hi biak pawh theihna in hre phian lo maw ka ti an mahni khan. Mahni hnenah khan aw hria e an ti a. Chuan min an phone sak a phone an la thei lo a, khawian number kha min lo pe mai teuh a keimah ka lo phone mai ang kan phone atang hian kan haw chho ngil ah ka ti a. Chuan an number chu ka dil ta a ni. A thiannu tlaia a kawm nu Nutei i ni. A pitei nge Nutei zawk ni ang? A pitei a Nutei pawh ti la khawi chu lo ka chu sawi sual lo tur a ingai la. Eh kan haw chho a, kan phone ta tlak tlak a dar khat vel thleng khan ka phone a vawi li vawi nga ka phone a, an mui mut tui lai nia. Van rate te pawn lo dah pawn mai te an harh mawh deuh hlek a. Silent duh khawp mai a tawng. Kha kha rawn harh ah khan hei in tunu hi biak ka duh a. Zan rei tawh tak mahse ka hrun awm viau a, ngawih takin ka lo be thei ngem le ka ti a, a thei e kan kai tho ange an lo ti a, an lo fel ang reng khawp mai an ni pawh kha, aw ka phone a himi hei Dini nen khanin veng thlangin kal haw hnu kha inhmuh leh na in nei em ka ti a, a nei tawh lo, a lo la haw na nge a ti a, mang ang hmel deuh khan min lo chhang a, aw haw lo va e, kei pawh kan buai a hei. Tih vak aina kan hre si lo va, nangmah kha a hreawm chhun tur tute nge biak te nei em tih leh kawm te in nei em tih kha zawh che ka duh a ka ti nei lo a ti ve mai a. China ka sawi khan ka a inthen dan vel te kha min hrilh a, sawtah kawnah sawn apa in phur chho a, kei chu tuition kal tum ka tlang chho nghal a, ani chuan Auzawni te pawisa pek ka ngai a ti a, Auzawni te in lamah khan a chhuk thla a a ti a, kha kha min hrilh chu ni ve mai a ni pawh khan chuan a. Eh, tih ngaihna vang si a zan thilah phei chuanin khawi nge kal ang tih ngaihna kha hei kan bang bo tawp a nih chu. Eh, hmutu an lo awm bawk si lo nen a thian te khan eh a pui thlak em ka tia sawnglai thenawm hnai kawm kar ang te kha thei ang chu ka dap ve a ni. Dar khat dar hnih dar thum dar li vel thleng a nih chu. Ka mu lo hrim hrim kha mi zan khan zan khuaiin. Tleivar thak a ni maw? Aw, tleivar thak. Chutah ka chhinna rawn lang hei in channel ti mai la youtube ah te kan lo en ve fo thin a, mi kut tuara hmeichhe thi mai mai ta te an tam a, ngaihthat lohna hlir kha keimah pawh min deng ve a ni. Ka chhin dawn apiang hian ka fanu hi mi hian an pawng sual anga kut an thlak anga khawi emaw hnim kar hian lo dah mai anga tihna rilru hi lian deuh hi chu keimah hi chuan a awm reng kha min ti muhil thei lo ka chhin tum pawh ka mit hi chu kham lutuk a mahse kha khan min kai harh zel a ni awmzia takah chuan. Marawh chu nge sawi leh sawi hnu kha kha kan kal chhoh dan a nih deuh mai a, chu chumi zan chu kan han tlei var thak a, eh zing dar sarih vel thleng hi i nghak chhin ila school kal lai te an ni a, school tlai hlau mi hi ni ve a, eh dar sarih vel chu rawn haw mai ang chu a kan ti ve mai a, dar sarih chu rawn ri ta a, a rawn la haw chuang lo a ni. Eh chuan a ni tawh lo ve. Unaute in phone khawm phawt teh ang ka ti a, unaute kan phone khawm chho va, an rawn kal a, an rawn kal ta ṭak ṭak a, hei tih kan dinhmun a ni a, chinhriat lovin kan nau hi, kan fanu hi a bo tlat mai a, hmalak ngaihna ka hre tawh lo, zawn ngaihna pawh ka hre chuang tawh lo a, eh ka ti a. Pute phei chu zanah pawh an lo mu bik lo a, ka pute thu awm a, kan in bul chiah kan kawm chakah khian a awm a, chu pawh chu zan dar thum velah chuan rawn chhuk thla tho a ni, ni te inah khan ka han chho a, thawm mipa tawng deuh bawng bawng ka hriat avang khan a ni te inah khan a ni kha amah deuh chauh awm a nih vang khan a ni hi inleng te nei tu nge min le ka han tia ka han fiah pah in ka han leng chho mai te dar thum vel tawh chu pawh chuan maw zan dar thum Chuan Pute Thuama chu lo nia. Zing dar thum. Aw. Chuan a ni pawh kha zel dinna in keimah khan ka sawi a, park vel te pawh saw zawn a tha khawp mai a, VC park vel te pawh saw ka ti a. Chuan ka kal ta chuang lo kei pawh, mahse khua kha a var tir ek ek tiang Pute Thuama chuan ka va kal e park vel chu ti a. Eh a va kal a, engmah chu ka hmu lo a. a ti a, mahse kei khan chu kan inpunkhawm unaute dar sarih vela kan inpunkhawm chuan a inthen darh ve reng reng ila, eh nangni hi thlanmual lamah lo zu kal ula, ka ute chu thlanmual lamah kal ula nangni hetah kan ute pawh kha a hranah lo va kal lo u tiin kan insiam ta, kei park lamah ke in kan lo va kal ange hnai deuh bawk a ka ti a, eh kan unaupa Ramdina hian mi zui a. Kan pahnih chuan kan va kal a park ah chuan mahse hnu hmai mah kan hmu lo a, hetah khing lai daih hnai thlam ang te ka zawng kual a kan hmu chuang lo a kan haw thla leh a ni inah khan. Khata ka haw thlak kha chuanin beiseina ah chuan ah beiseina bei a dawng beiseina awm lo ti mai la bei a dawng. Hluah hluah ringawt tawh ang a ni chu tawh. Mi an ka unau te chuan mi an dawn a sawi chhuah tam a ngai lo a zah tha min an hria ang mipa lakah mipa um te lo ni ta se la min hre leh si sia mualpho thlak ang te min ti a a thil a nih tur ang ni tawh a kei chuan tunah chuan engmah ka dawn thei tawh lo i khawtlang hi pun mai ang u tih kha ka ngaihdan thuthlukna kha fel fai takin ka siam nghal tawp mai kha mi ah khan maw. Chu chu zing dar li dar nga vel. Ai za dar sarih dar hian a nia zing chaw pawh kan ei mumal lo. E aw tichuan dar engzat vel ang e khawtlang hruaitute kha in pun. Khawtlang hruaitute kan pun tak chu dar sawm Vel chu ni tawh ang chu. In hriat tir a chu. Aw, an hriat tir tia keimah tak chuan ka hriat tir lo ta. An zirtirtu hi an sar hi a rawn chhuk thla a ni. A hma khan an head mistress hi kan phone a, Ramdinpui awmna kan hriat loh thu vel te ka sawi ta a ni. Thil chinchang kha kan zawt a, kan lo kha an sar kha an ngaih a tha bik lo ni ni te pawh kha an zirtirtu te pawh kha maw. Kha rawn chhuk thla ta an sar hnenah ka lo sawi a, a tian nge Mite pawn thurawn hei then rual tha te kha chuan lo hre lo thei lo ta in bul hnai te kha an lo kal khawm ve a, thurawn te min han pe a, ih a VC te a UMA te pawh i hriat tir ve mai ula pawi tawh mai lawm ni te pawh mi han tih tak sia chuan nia kei pawh khan a tha reng alawm ka ti a, ka han an sa te khan a in be chho a dar sawm school an tan tawh chuan sa te pawh school an kal tawh a nih chu. Kha pakhat kha chu eng nge ni inkhawm kal dawn lai vel bawr a Sikhar a leipui. Classmate a nia. Aw classmate kha chu in be ta. Kha lo ka biak in nei em? Nei e. Aw kan kan tihna chhan a chu mipa kawm te nei em? Ngaihzawng ang deuh hlek a han kawm te nei em tih lai te kha in zawt em? Zawt e. Eeh nei ka hre lo an ti zel a maw ka zawh. Ka hre lo an ti zel a. Aw ka hre lo a thian te ngawih ngawih ka zawh pawh khan a nih leh chu a thiannu chu hei Kimi la chu a thimhlim te rawn ko chhuak tu a ka zawt a a nih leh khami zan khanin mipa bik nen nei lo a nih leh Tute nge inkawm a kawm deuh thin ni ang le ka ti a ni. Umm mipa ah. Aw a kawm thin awm pawh ka hre lo. Pui te ho te nen hian kawm a ni mai Nagaret te nen AC te ho nen hian te unau te vek pi pi te ho nen hang ho bak ka hre bik lo a tia. Umm mipa kawm chu nei seng chuan an hre em em ang. Chu chu min hrilh dan hi nia a bak kha keinin an Kan hre zau lo maw? An chanchin ti mai la ka tiang a, an mahni awm dan hi, an pawn lam awm dan hi kan hre vek lo a, an thiante ber hi hrechiangtu tur a ni mai a, nu leh pa te ai pawn an thiante pawn an hriat loh te kha chuan ka tiang kawngah chuan kei pawn rinhlelh em em chu ka nei hran lem lo. Aw, han rinhlelh deuh tur awm ang reng reng a kha a ngaihna in hre lo tawp tihna a ni maw? Aw, aw. Infa u ber a nia, chhungkaw tan pawh tangkai viauin ka ring a. Enge ni hetiang vanduaina rapthlak tak mai in han tawk ta hlauh mai pawi tak zet a. I ama mizia i hrim hrim te eng ang mize pu nge nih tir a nuam em? In tangkai pui viau khan ring khalai vel bawr a kha min han hrilh lawk ta che. Nia, Ramdinpui hi tangkai pui khawp mai a. Sawi leh sawi hnu a naupang harh vang mi zuan zang ih cher ria lampang ve deuh hi nia ah chawhmeh lo lampang a kan kal a ram hna kan han thawh te hian chawhmeh zawrh tur ang te kan han hawn a tiang nikhuah pawh hian kan tirh kah dawrah ni sela va lei teh tia kan tirh kah ber hi nia chhungkaw tan chuan tangkai khawp mai a. Chawhmeh te pawh zuar kual zung zung mai ni maw? Aw tiang mi An nia marawh chu hei tleirawl zah chang te chu nei ve tho a, mah chu a hawn mah kan tum chuan a tih ve tu lawm te hi kan ti a, tah pawh chuan nia han ti a, nu pawn hrethiam tak hian an kal ve zung zung mai zel mai a, ih nu leh pa te tan an chhen fak awm hlaiin ka hria, ih tia a awm loh tak dawn phei hi chuanin ngaihtuahna te pawh i kal thui a, a hmun ruak hi zau hlein ka hria ka inchhungkhurah pawh sawn ih. Enge ka innghah ve na. Min tha chang dawl tu. Ta chhangdawltu nula mai tur tiin ngaihtuahna thinlung te pawh tunah pawh kal mek a, chu chu min vel taptu ber a ni a, tun hunah pawh hian hreawm pawh ka ti a, inchhungkhur tanah chuan kan engkim kan engkim ka ti ve tak meuh meuh a, chu sawi ang khan a ni thlamuantu pawh a ni ve a, tunah hian ka nu leh ka pa hian nikum khan min boral san a, inpui nghakin ka ni ka nau chiah hi a awm a, a ni hi hmeichhia a ni a, chu chu a awmpui chat a, tlai chaw, zing chaw riah thlengin a awmpui a, chuan kan inah chuan chaw rawn ei ve theuh zeuh tho mah se la, a ni pawh hian a inghah na ve deuh hi a ni a, an min awm hi chuan an thla te a timuang ve a zanah te nu leh pa te lo awm tawh loh kha chuan an ni hmeichhia riahpui tu awm lo te kha chu a ni kha kan fate an ni te thenawm mai a nih tak sia chuan an riahpui ro unau hian ka ti thin a, an unau chuan an riahpui thin a, ti awm tak si loh ah phei chuan a ni pawn Huar thlak dawn a tiin ka hria a, a hmun ruak chu zau tak a ni tih te kha ama chanchinah chuanin a chhungkaw tan chu a tangkai zia engkimah kan engkim a ni tih kha a sawi duh a nih chu ka sawi theih mai rawh se. Awle awle. Chhiat tawh chungah hian lawmthu sawina tur te pawh hi a awm ve thin a maw? I sawi duh zawng te eng emaw la awmin kan ring a, min han hrilh leh lawk ta che tawp nan. Nia, awle lawmthu sawi hi nia kan ban nasa khawp mai a. Hei khaw thenawm te leh ne Zoram pum mai hian min tawrhpui a ni tih kan hriat hian kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha hmasain kan sawi phawt ni sela. Tin, hei nia a bik takin ti mai la kan khaw thenawm hnai te Haulawng, Sekhum, Ramlai tui ten ruang zawn buai buai tuna a bo chungchangah aw bo zawn hna an rawn thawhna chungchangah pawh hianin keini tih buai ngai miah lo tianga an rawn inbengvar te hi lawmthu sawi kan va nasa em em a, kan lawm a ni tih kha ka sawi duh bawk a. Tin a bik takin hei kan khua Mualthuam khua hi khaw nuam tak niin ka hria a, tiang ni khuaah hian kan hruaituten fel a, kan VC te, kan yma ten Engkimah kan tih ngai miah loin a tul a nih chuan ka fanu alawm tih tur khawp hian an inpe a ni tih ka hriat thein ka lawm hle mai a. Keimah ang chiahin min tawrhpui a, ka tawrh ang hian an tuar ve a ni tih ka hmuh te hian ka lawm tak meuh meuh a ni tih te kha ka sawi duh a. Hei zawn chungchangah pawh tleivar thak thak ten min zawnpui a, hah pawh sawi lovin hmuh ngei beiseina thinlung pu a mi an zawnpui lai ringawt te pawh hi Kan va phu lo em, kan lawm a ni tih hi ka sawi duh tak meuh meuh a, an fak awm a, hetiang hruaitu tha fel kan neih te hi khawtlang tan chuan thlamuan thlak hle a ni tih te kha kan sawi tel nghal ni sela, tin a bik takin kan sawrkar beng te thleng a, kan Chief Minister te tak ngial pawn thuchhuah te an nei a, Police te ti chak tur te, hetiang ta Police te hnena thuchah an nei ringawt te Mian kan han hmuh a, kan han hriat te, Minister te tawngkam, Education Minister ten tawngkam te han nei te, kan han hriat leh zel te hian thla te ti muang a, Mizo nih hi va nuam em tih te kha ngaihtuahna a kal nasa a, lawmthu sawi sawi thiam har em em mai a, sawi kim loh te pawh kan nei ang a, marawh chu kan thiam ang tawk a kan lawmthu sawi hi lawmthu sawi angah pawh min pawm sak a, min lo hmutu te pawn khang kha min hriat thiam kha ka duh a, tawngkam te hi kan thiam lo a, nge social media te pawh hianin min tawrhpuina te min lainatna te kan han hmuh hianin kan lawm em em a, keini chuan tih theih kan nei lo, kan lawm e tih hi ni mai, Pathian hian a hria tih hi ka inngahna a ni a, heng kan tana kan harsatna te hria a, enge A tul a nih chuan tia tha rawn sengtu te, a sum leh pai te pawh a niang, min kan tan a rawn insengtu te hi keinin rul lo cheu mai la, Pathianin a rul let ang cheu tih hi ka inngahna lian tak a ni a. Tunah pawh yma te, MHCP te, MSU te pawn nasa takin pawikhawihtu hi hmuh a nih theih ngeina turin hma min lakpui a, keini tana mi huaisen tiang Mizo kan nih hi a nuam hle mai a tiang kan mi huaisen keini ngai lo mi huaisen kan hma ding ngam pawl lian tak tak an la awm te hian thla min ti muang ka thla hi ti muang hle mai a, kan khawhar hlau a a bo kan zawn chungchangah pawh nu leh pa ten Fate ang tak takin mahni fate chenchilhpui ang maiin kan khuar hlauin zan khaw tei rek rekin hah pawh sawi min menpui lai te hi a ropui em mai a, mual thuamah hian kan lo awm lo ang tih te hi ka va hlau em tih te hi keimah chuan awm thin a. Kohhran mimal te pawn tawngtaina te min neihpui nasa ni tih te kan hria. Pathian hnenah min dilpui nasa a, ah Pathian hian min dilpui na zar te pawh a niang a, ah damin hmu tawh lo mai la, ah chhe lutuk lo a ruang kan hmu te pawh hi Pathian hian kan tawngtai na i chhang a ni tih te pawh hi kan hriat a thain ka hria a, min tawngtai puitu te pawh kha inchunga lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni tih te kha ka sawi theih tawk ni mai teh sia. Awle awle. Ramdinpui te chhungkua hi sawi tak ang khan unau pali an ni a, upa ber a ni a, chuan a naute hi naupang te te an la ni, an te ber phei chu pre-school kal rual lek a la ni a, chutiang chu a nu leh pa hei Pu Awpia leh Pi Nui te hian lo lam hna an thawk a, tichuan Thlai an thar chhuak a chungte chuan hralh a, khang kha an intuam hlawm ve na a ni ringawt mai. Naupang te te enkawl rual mamawh ngah ruala kha pali lai mai an enkawl a nia. U ber an enthlak ber ti hian rapthlak takin vanduai thlak takin a boral ta a nia. Han lainat awm em em a, ralkhat atangin I ral ve duh kha tam takin awm dawnin kan hria a, chuvang chuan tihian remchang kan han la a. QR code kan dah hi Gpay atangin in lo scan ang a, ralna pe duh tan awlsam takin i ralna in rawn pe thei ang tih kha kan sawi duh a. Tichuan kan lo chhinchhiah kauh kauh anga tun chawlhni August nikua chawlhni zan dar 12 thleng i ralna pe duh tan hun kan hawng a ni tih kha kan han sawi a ni e. Thansanga Motors Yamaha chu building thar zau zawk leh changtlung zawk Eden tharah kan insawn e. Lirthei hlui eng company pawh kan exchange thei reng e. Kan lirthei zawng zawng hi awlsam takin loan in kan pe thei bawk a, sawrkhar hnathawk lo tan pawn awlsam takin loan in a lak thei e. Yamaha products hi tunlai thiamna sang taka petrol het loh tura duan a ni. I rawn leng lut ve theuh dawn nia. Yes Yamaha. A fan tha ve ve. Fan tha ve. Anni ho hi MHEP member te an ni a, mithi in atangin hei an rawn phei a kan intawng nawlh mai a, PV Parthangi a ni a, MHEP branch ah hian tilai Mualthuamah hianin President a ni, Branch President a ni a, eng emaw i sawi duh a nei ve a ni. Hei rawng taka hmeichhe chunga i kutthlakna a ni a, tualthahna rapthlak tak mai. Hmeichhe chak lo zawk te chunga hetiang thil thleng ah hian sawi duh a nei a, a sawi duh te in ngaithla ve lawk teh ang khawngaihin Pi Par. Awle, ka lawm e. Vawinia hei Mualthuam khawtlangin chhiatna rapthlak tak mai kan thleng ang tih pawh mumang lamah pawh kan la man phak loh kan han tawk hi A na kan ti hle mai a, vawiinnia hei tlang hrang hrang atangin min lainattu an rawn kal khawm te hi kan lawm a, chutih rualin hei kan Mizoram chhunga milar tak mai Pu Vana LPS ah pawh kan milar tak mai a channel te pawh ah kan lo thlir ve reng thin mai hmel te kan han hmuh hi vawiinnia hian kan lawm em em a, tichuan he kan nau tleirawl Kum 15 mi lek zirlai duhawm tak mai rawng taka thah a nih hi. Keini branch MHP Mualthuam North te chuanin a thattu hi kan sawrkhar chak tak hianin min chhui chhuah sak ngei se kan duh a, he thil hi a rang thei ang bera chhui chhuah a nih theihna tura hma min laksak tur pawhin vawiinniah hian He Pu Vana channel kaltlang hian kan Zoram Police chak tak tak te leh kan sawrkhar dinglai mek te pawh vawiinniah hian hma min laksak tura chak taka hma min laksak turin ka ngen a ni. Kan sawi bel leh duh chu Tlang hrang hranga kan MHP member hmun hrang hranga miten he kan chhiat tawhna hi min tawrhpui em em a, kan General Headquarters te pawhin ih thuchhuah hial te an rawn siam a, Chutiangin kan Sub Headquarters hruaitute pawh he kan chhiat tawhnaah hian Lunglei lamah pawh nasa takin min lo buaipui a, Postmortem na tur chungchangah pawh Civil Hospital a kan Superintendent te lo biain theihtawpin hma min lo lakpui a, vawiinniah pawh hian a hmunah Sub Headquarters a kan hruaituten theihtawp chhoin min lo uap a khuti laiah Ah chutiang chuan hun min hmanpui a, tlang hrang hranga MHP member ten vawiinnia mualthuamnaw tina harsatna kan tleirawl kum 15 mi boralna ah hian tuarna, sunna min rawn pek ah chibai te min rawn buk a, chutiangin min rawn sunpui a ni tih kan hriat hian kan lawm em em a ni tih kha ah kan sawi belh leh duh a ni e. Awle awle hei he thihna hi Min thawng tlang a, kan Chief Minister ngei pawhin nimin khanin ka hria, khatah khan IG ah a tawrh thu a IG page ah a rawn tar lang a, thlalak te nen tawrhpuina a rawn ziak hial a, tichuan tualthattu man an nih ngei theihna tur atana theih tawp an chhuah tur thu te a rawn ziak a, ropui hle in kan hria a, chutiang chuanin hei Lunglei SP pawh A vir vat vat mai a, heti lai hian nichinah pawh khan helai hian Lunglei SP leh a hote tualthattu pawikhawihtu hi man chhuah a nih ngei theihna tur atana theihtawp an chhuahna hi kan hriatpuiin kan hmuhpui a ni tih te kha kan sawi duh a, anni pawh theihtawp an chhuah a, theihtawp i chhuahpui ang u, rinhlelh awm leh khatiang anga inhnamhnawih thei awm hriat kan nei nih chuan Zoram pumpuiah mit leh beng chhi tlang ila hnuchhuitute hianin he pawikhawihna tualthahna inhnamhnawih tu a mawhphurtu an chhuina kawngah hian kan tan ho a pawimawh hle ni tih te pawh kha kan sawi tel ni sela a tha ang e. Ramdinpui ruang hi tunah hian post mortem zawh a ni tawh a, dar hnih leh minute 36 vel a ni tunah hian ruang hi nghah mek a ni a, sawti laiah Lunglei lamah MHEP ten a thlahna hun te an han hmang ve leh a, chumi vang chuan post mortem zawhah khan rawn pheipui mai hlei theih a ni bik lo va, tunah hian kan nghak mek a ni a, hei hi nichin khan khu lam atangin kan thlir a, an inpui kha a ni, kawng an a mi, helaiah hian ruang nghak an la zai mek a, tichuan hei a thlang maiah hian an chhungkaw bik te an han inbawl hranna an indanna khatah hian a awm ve ta a. A nu leh pa te nen a nau pali eh nau pathum te nen tah hian an cheng thin a, an sawi tak ang khan inpui hi a ni in amah chauh a nghah tawh avangin a ni hi han riahpui thin a, chuan ah inpui leh a thlang ti hian an inkar tawn sek a, chutianga khawsa chu an ni. Inthlang lamah pawh hian hei eh leng an awm nak nak a, an thu khat deuh thap reng a ni. Chutiang chu ni a, an ni hi Mizoram UPC kohhran an ni a, tihian helaiah hianin aw Ramdinpui te chhungkua bik a kha maw a nu leh pa te nen a nau te nen tihian helaiah hian an cheng kan tih tawh kha a ni a. Tunah hian Venglai kawnah kan awm mek a, helaiah hian hei mi tam tak an awm a, saw lamah te pawh sawn bathlarah tihian aw a hul lai an bel a, mi tam tak an awm a ni. Chhan chu SP leh a hote ti laiah hian an rawn thawk rip deuh hlek a, eng emaw thleng rinhlelh thil eng emaw an nei em ni aw tih ngaihdan kha a awm ve a ni rinna. Chuvang chuanin thalai an pungkhawm nasa ang reng khawp mai a, hei helai bathlarah pawhin eng emaw zat an awm hi. Tichuan thuchiang engmah la awm lo na a, anni hian theihtawp an chhuah a, khatianga Tualthahna han inhnamhnawih mai thei ang chi kha an phek dap deuh nge ni kan hre tawh bik lo va, engmah va inzawh chiam chiam chi kha a ni tawh si lo va, mipui hi tlem an phawk lek deuh hlek a, thalai tam tak heng lai hian an fuan khawm ve a, uaime hruaitute hei MHCP lampang pawh hi helaiah hianin an. Kal khawm deuh ro va. Aw. He lampang hi in tleh phei deuh dul dul a enge enge a chhan. A chhan chu kan police chak tak te hianin a rang thei ang berin heti lai Mualthuam khaw chhunga pawikhawihna lian tak mai thleng hi nunau pawh kan ral ṭi a. Chuvang chuan a rang thei ang bera min chhui chhuah sak tur hian kan duh avangin kan police te hmaah kan lungawi lohna te hi i va lantir ve ngu tiin MHCP member thenkhat te kan pen chhuak a ni e. Aw a nih te chu. Tichuan engmah thu chiang chu in la nei chuang lo Aw engmah thu chiang hi kan la hre lo. Tih vel pawh engmah awm chuang lo. Rinhlelh man pawh engmah kan la neih kan la hre lo va. Marawh chu kan lung a awi lo va, nunau a bik takin hmeichhia te tan chuan a thla bar awm em em a, he kan khawtlanga heti ang nasa taka nun rawng taka che tu hi kan Rilru aw hman chhuah ngei ni se kan duh a, kan ral ṭi a, kan thla a muang lo a ni tih kha i lantir ve hrim hrim ang u kan ti a, chuvanga inṭuk khawm kan ni e. Awle awle, a chutiang vel chu ni e. Aw le pawh ni se, hei ti hian heng lai velah hian an pung khawm nasa mai saw lai sawn field zawl a awm a, ih a khawi lai velah hian nge ni hei he lamah te pawh hian hei. An thu a, ah tlangval chauh an ni lo, thalai chauh an ni lo va ti hianin a remchang laiah hian ti hian an awm deuh khup khup hlawm a ni. Kumin August ni 24 leh October ni 19 te hian trip hnihin Michaels te buatsaiin Europe tour neih a ni dawn a, October ni 19 bikah hian tel ve ngei kan tum a ni. He tour ah hian ram changkang tak tak Italy, Switzerland, France, Portugal leh Spain ram te kan tlawh dawn a, hmun mawi leh nuam tak tak bakah sakhaw hmun pawimawh tak tak, tirhkoh pawl a sul hnu te leh a dang dang chhuiin kan fang kual dawn a ni. Rawn kal ve ngei rawh, LPS Special Report kan siam nghal zel dawn a, damlai lungphun hlu tak kan phun ho dawn a ni mai. Kan sawi hmaih hauh lo tur chu kan video i en atanga rawn kal ve chakna thinlung i pu nih chuan Michaels te hrilh la, cheng sang ngaiin an lo discount nghal dawn che nih chu. Hrechiang duh tan phone number tarlanah hian zawh fiah theih reng a ni a, booking pawh tih nghal theih a ni bawk e. Aw, helai hi Mualthuam North playground a ni a, field zau pui mai tah hian an nei a, tichuan field dang hi pakhat saw lai sawn laih mek an nei bawk a ni. Tichuan field tawp ah sawn ko a awm a, Saw a tlang chung zawl rem tak maiah sawn Government Middle School a awm a ni. Tichuan Government Middle School kawmthlang i ti mai ang, hetia han en chuan vei lampang saw ramhnuai a lo ni tawh mai a, saw ngawpui ngawpui hnuai a ni tawh a ni. Sawlai ngaw hnuai saw ruang an chharna kha a ni ta a. Hei helaiah hianin rindan te ngaihdan hrang hrang te a awm ve nuai mai a. Ih ruang an chharna ah hianin ih thisen a awm mang tlat lo. Kha khanin helai hmunah hian pawikhawihtu hian ih ramdinpui hi a that ni lovin ih thuhruk nan a hmang chauh a niang a tih ngaihdan nei an tam mai ni. Chutih rual erawh chuan ih ruah hi a tlanna ang reng khawp mai a tun hnai chhoah hian hei vawiin pawh hi ruah hi la tla char char mai a, hetiang vel hi kan nih avangin ih helai khan ih pawikhawihna lo thleng ta se a spot ah khan i ti mai ang ih ruang an hmuhna hmunah khan pawikhawihna kha thleng ni ta se ih ruah hian thisen te kha ih a tleng fai vek thei ang em thei lo ang em tih kha chu ngaihtuahna a buai deuh ta nak a, kha kha chu mithiam tena an chhui zui tur thil ah te pawh han ngai ta ila. Chuan eng pawh ni sela khilaiah khian tunah khian ih police ten SP leh a ho ten eng eng emaw an ti mek a, ih helaiah hian hei Pu Lalthanliana a awm a, ani hi helai khawtlang pa a nia fel khawp mai a, branch yma hruaitute leh kan VC lampang VCP te leh a thawhpui te pawh khilaiah khianin SP leh a ho ten eng eng emawni sawi puiin koh bik an han neih deuh tur te pawh chu an sawi ho te pawh a ni maithei kan la han lut chho lo va tichuan ani hi a rawn inpe tawp a Pu Lalthanlian hi kan lawm khawp mai a a ruang kha i va bawisawm ve em le Pu Than? Aw keini kha Hmun dangah khan kan kal a, tuam bik kha kan nei ta, kan uaime hruaitu leh khawtlang hruaitute khan ruahmanna an siam a, chumi mual chu Zaiawt mual an ti a, saw lampang. Hmar lampang hi i tuam ang u an ti a kan tuam ta. Chumi kan thleng thla fel vel chiah tih chuan an rawn an rawn phone a helamah hmu ni e tiin tichuan kan tlan chho nghal a chuan a ruang te pawh chu kan han hmu vel a an lo khuh fel vel chiah chiah a police lo thlen hma kha chu a pa kha chu kan hawng ta lo a ni chutiang chu ruang keimah bikin a kan hmuh ve dan chu nia a bakah kha chu ih amah A ruang khuh hma kha chuan ka zu hmu ve lo a nih chu. Umm. A hmun hma vel kha in han en chiang ve khawp em? Umm, aw, awm vek. A puan te pawh a zar tu ah, a ruang te pawh khan an zar hlih a, silpauline te pawh khan. Khakah kha chuan ih a bul atanga tawp thlengin a bakah kha chuan ka awm tawh. Umm, umm, umm. A mutna velah chuan thi, thi leh khatiang vel kha Awm lo, engmah lo ni maw? awm lo. A mutna engmah thi awm lo a. Tichuan, tleirawl ah rual deuh te kha Lokoru helai bawr velah hianin Tih a that te pawh ni thei a, helai hi chu paihna hmun chauh pawh ni thei a, thisen vel i zawng ang u tiin nimin chuan tleirawl thenkhat kha chu kan sawm a, an en kual a, mahse kan hmu ngang lo a ni, helai hmun hi a thahna a ni lo mai engem aw tih te rilruah chuan a lo awm ve deuh a ni. Umm umm umm. Enge nih rin dan leh chhuidawnna te i nei em? A lai hmun hi ngaihtuahna ti thui khawp mai inhnialna pawh a tam a, Thenkhat chuan khawilai hmunah maw tal hi chu ila awm ang tih pawl te pawh an awm tho a, amaherawhchu hei middle school hi lai step atang chiah hian a chhoh thei a ni. A bak chu ko bang a nia, heng lai ko bang vek a ni sia. Helai a han in pu chho a, khilai han in paih ringawt tur kha a mak chu ka tia, heng lai field sir kawng thlang velah te pawh hian han in paih mai theih awm kha a nih lai khan. Aw, helam atanga Hmun dang atanga thah ni ta sela middle school a han paih ringawt lai kha a mak chu ka ti ve deuh a keimah pawn ih helai a hnai ang reng si a nakinah kan kal ang a a hmun a ruang awmna lai tak te pawh ih chuvang chuanin a mak chu ka ti deuh a a silipar khing chiah awm bawk a nachinah a pa khanin a silipar khing hi min va zawn sak dawn a mi tia a u te nen khan kan va kal kual leh heng lai bawr chhe vel zawng zawng hi kan hmu bawk si lo a, chulai khi lai hmuna thah khi a ni lo mai ngem aw tih te chu rilruah chuan a awm a, marawh chu chutih rual chuan khawi lai emaw i hmuh lohna lai thisen awmna hmun te hi chu a lo awm mial thei bawk a, chuvang chuan a ni thei tho bawk a, kha chu rinthu a ni deuh tawh a nih chu. A finfiah loh rinthu bak kha tunah hian sawi theih kan nei lo va ni. Engpawh ni sela a ruang awmna ah khan thisen a han hmuh miah loh lai taka kha a mak ang reng em mai a, hei thawh tan zanah khan hei pawikhawih thu hian that ni ta sela, eng nge ni a tuk a tuk kha thawh leh ni lo ni tawh ta a, aw tichuan thawh leh ni ni leng tin thawh leh zan zan khua tin tichuan ni lai ni. ah chawhma lam dar sawm velah a ruang kha hmuh a ni tihna a ni ta a, a awm chu awm rei viau mai a, khalai kharah khan a thisen zawng zawng tleng fai vek tur khawp ruah bawhawk a sur em tih lai bawra kha i chhui let chin em ruah bawhawk kha tiang kha a sur nasa em? A mak khawp mai a, a hma khan ruah kha chu a tla hlek hlek tho a, amaherawh chu nimin ruang khilai kan han hmuh hnuah khan police kan nghak a, police lo thlen hma khan kan vcp kha i silpauline ruah te hi tla thei a, silpauline hi lak a va tha ve an ti a, tichuan silpauline an lak tir a, dar hnih hnu lam bawr vel a man chu aw dar za chi ka hre lo a, kha tarang lo kha chuanin ruah bawhawk ang chi sur kha awm miah lo, a hma ni a hma pawn aw ruah hi chu tla ve tho a, amah erawh chu ka mi hnu atang khan ruah hi sur duh ta em em thung a ni, a hma chuan chutianga thisen han tleng khawp tur Ruah sur hi kei chuan ka hre lo a, midang pawhin an hriat ka ring chiah lo a, chutiang vel chu A bo tan zan, thawh tan zan atanga nimina a ruang hmuh thleng khami inkar chhung zawngah khan ruah bawhawk nasa lutuk khilai hmuna pawi khawih ni ta se thisen han tleng fai vek tur khawpa nasa a awm lo a ni i tihna a ni maw? Ruah sur dan hi kan zawh dil chhutna chhan pawh ruah sur dan hi Hmun hrang hrang a inang lo khawp mai a, Aizawl khawpuiah ngei pawh hmar lama tlak tlawr tlawr laiin chhim lam a hul phuk thin a, chuvang chuan helai khawtuala mi ngeiin ruah sur dan atang khan thil chhui dawn theih sawi chhuah tur an nei em tih ka hriat duh vangin kha kha kan zawt dil chhut a ni. Rinthu kha la ni vek mai a, thil chiang tak a la awm lo a ni tih erawh chu hre ta ila. Field zawl zau tak a awm a. Ti hian vei lampang han hawi hret ta ila, khi lai khian field ko chungah khian in kan hmu a, Assam type in pahnih kan hmu a. A rawn hnai zawk a khi chhungkaw pakhat in a ni a, khita an pa ber khian aw khami a bo zan, a bo zan i ti mai ang, zing dar khat lam mah a ni tawh ang chu, tah chuan a mu khanin hmeichhe au thawt thawm, hmeichhe au thawm a hria an ti a. Tichuan an han zawh chian deuh khan ah ngawi teh u Maimi zial ang deuhin ka awm a keimah kha ka chiang lo ka mumang te pawh aniang a a ti leh deuh a an ti a. Tichuan au kha a hriata kha a tak tak ni ta se tichuan han hawi kual ta ila hei field kha ni ta mai a. Tichuan helai hi sikul building awmna kha ni ta mai a tah hian Tichuan sikul building aw khimi sikul kawmthlang lampang liam kha ruang hmuhna hmun kha a ni ta mai a, heng lai velah hian inkhawih ni ta se au thawt a kha ani hian a lo hriat a kha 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 a ni thei angem tih te kha rilruah a awm lo thei lo a, chhuidawnna a nia amah tak khan chuan a au tak tak nge ni ka hriat a kha zan rei tawh a. Ih, Maimi zial ang deuh te khan ka awm a, a ti e an tia, amah tak hi kan be hran lo va, chu chu an sawi dan a nia, a fiah tawk tho in ka ring a, ih a mumang nge, ih mihring au tak tak a hria tih kha, eh eng nge ni kan han sawi leh lawk ni ta se, engpawh se kan chho ang hetah khianin SP hovin ngawrh takin tunah hian hna an thawk mek a, eng eng emaw ni an ti a, eng nge an tih kan hre chiah lo hei, tah hian hrui an thlung put mai a. Luh hi rem an ti chiah lo nge ni ka hre lo va, han chhuah han chhoh ve kha chu kan chak ang reng khawp mai, kan dil dawn a ni. Hei a ni hi Pu Zelalmuankima a ni a, Lunglei SP a ni. A hoin an buai hle mai a, tukin kan thlen hlim pawn saw lai sawn kan inhmu ka tih tawh kha. Tichuan an phe vat vat mai ni, Police rual nen saw lamah sawn an naute hi thingpui in turin niin ka hria engemaw zat chuan phei a. Hei lah hian la ding tlim hmur mai a ni. Tichuan ih police pangngai bakah hianin ih FSL Forensic Science Laboratory kan tih hemi Lunglei District a mite an rawn thawk rip hle bawk a, anni ho hi an ni hlawm bawk ta a. Anni hian eng emaw sul hnu han chhui zui theih thil a awm em tih kha uluk deuhin an en a, a hmun hma te pawh an zuk en chiangin an examine vek tawh a, a tiang khanin chhar tur thil a awm em tih te maw khang kha an eng lo a ni. Tichuan hei ruah a sur nasa sia an huh zawr hlawm khawp mai a, tiang vel a ni. Ruah tui hi tla duh em em mai a, theihtawp an chhuah a ni. Hetiang anga heti lai vel bawr han phek chila han zawn thil zawn tur kha awm ve a ni. Nichinah kan sawi tawh a, a sleeper hi A sleeper hi a khing lehlam chauh hmuh kha a ni a, a khing lehlam hi khawiah nge awm ang tih kha an phek dap ta vak mai a. Tichuan helaiah hian a ruang awmna atanga hla vak lovah hian sleeper khing lehlam chu an hmu a ni tih te min lo hrilh a, a lawmawm hle mai a. A sleeper khing lehlam nichina kan han sawi ve sek a kha helaiah hian hmu a ni tih kha kan hriat a ni e. Bak chu hi han sawi belh em em tur a awm hran lo. Heti SP ho a Forensic Science lampang mithiam te an han kal khawm khup khup tak ah hian khawtlang pawn phawk lek a eng emaw tak hriat an nei niang a an ti a. Mipui an phawk lek khawp mai a, rinhlelh emaw tualthattu hi E, an man mai dawn a niang a tih ngaihdan te kha tam takin an nei a ni. Chuvang chuan an rawn pungkhawm ve khup khup a, an dem awm bik miah lo va. Helai boralna chhiatna thleng hianin khawtlang boruak a chiah hneh em em a ni. An rawn pungkhawm luai luai mai a ni. MHEP ho ni bawk chutiang chuan tin thalai leh nu leh pa te thlengin an ni. Khulai khuan nasa takin nichin khan an pungkhawm a ni. Tichuan police ho pawh hianin ah heng ho hi an rawn pun khawm chiam chuan hnathawh va harsa awm ve an tia khawtlang hruaitu te an han ko ruai ruai a an nin eh ban an han phar a tiang anga chim buai chi a ni lo ve i tin san rih ang u helaiah hian nan thawk thei lo ang an han tia chutiang chuan tilai hian khawtlang hruaitu te leh police te i theihtawp chuan hna an thawk a ni. Ruihhlo ngawl veina hi natna a ni, sual vang a ni ngawt lo ve, an ti a. Chuvang chuan a enkawlna hi awmze nei taka zirchianna nena kalpui a, tha taka hmangaihna nen, dawhtheihna nena enkawl ngai an ni. A enkawlna kawngah hian drugs an sim theih hma pawha inchiuna thianghlim an lo neih thleng hian pawm a ngai a. Hiv an kai darh lohna turin kan ram him nan chutiang kawngah pawh chuan thenawm khawveng ten anmahni kan hriatthiam rih a ngaihchang a awm. Anmahni enkawlna kawngah hian centre hrang hrang a awm a, drop-in centre kan tih te, hei keini centre thleng pawh hian a level kha inang lo thliah thei ta a. Chuvang chuan anmahni tanpuina kawngah hian kan ram himna tura hiv lo tih darh loh dan tur te, An nun kawnga hman sawn zelna tura counselling an dawn theihna tur hmun hrang hrangah hrethiam taka kalpui a ngai a. Khawtlang mipuite hian anmahni hi dawh thei tak leh khawngaih tak leh hmangaih tak chunga kan enkawl hram hram hi kan ram tan a pawimawh em em a ni. Khawlum leh boruak uap karah chhemdam thli i ngai thin em? Khawvel huapa brand rintlak leh rinkai, LG chuan in tan air conditioner range chikim kan rawn chhawp chhuak e. Dual inverter technology hmang a hman avangin a khawl a chak bik a, tawlei chi nang rengah a vawt chak bik hle. Current erawh a renchem hle. Energy manager feature nei awmchhun a ni a, i electric hman zat pawh i control thei a ni. In tan LG, thlasik laia hman theih hot and cold AC range chikim kan la nei cheu bawk e. I budget buai lo turin easy monthly installment in kan pe thei reng e. LG Air Conditioners, Chhem Dam Thli, D3 Business Enterprise, Ramhnu North. Lem pawh ni se, tah hian tah hian kan lut phei dawn a, tichuan hemi school kawmthlang hi ralkhat atanga kan hmuh kha a ni a, hei a lo ngaw tha hle mai a thing thing an zuah tha nasa a ni thing lian pui pui tah khuan a awm a khu hei Pu Lalte te an buai hle mai a V C P te tin Y M A branch president an nihna ang ten helaiah ih an ko lo thei si lo va thil an rel pui a tiang chuan S P hovin buai hle mai kan han chho a hun tha tak kan han tawng leh a ni Pu Lalte tilai Vel bawr hi em ni kha a ruang in hmuhna lai kha han sawi chiang lawk ta che khawngaih. Nia, a ruang kan hmuhna lai tak chu helai hei kaw deuh deuh khi chu a ruang kan lak chhuahna kan zuk dai dar deuhna a ni a, hemi chhak chiah hei aw khulai hnim a veng chin chiah laiah. Hetia han en a a pe chin ah khuan. Aw a pe chin a fai lai chin chiah ah khuan a ni e. I a lu lam khawi lamah nge a awm? He lam hi chhim lam hi. A saisir deuhin a mi a awm a mah? Aw a zangthal. E a awih ang reng hle mai a. Aw. Aw a zangthal in a awm ta a, helamah a lu a awm a. Aw. A ke. A thlang lamah. A thluang. Ve ve. A ke lehlam hi chu a tawm ve. A ke lehlam a tawm deuh maw. A nih leh thawmhnaw kha la hakim vek em? Aw hakim e. A chapal erawh kha chu nia a bun ta lo a maw. A chapal pakhat a kha khawi lai nge in hmuh? Ti mai la heti lai a. Nia a ruang hmuh khan hei helai helai thing thing bul awmna bulah hian lai hian pakhat an hmu a. Tichuan kan hotute khanin aw a thlang deuhah khuan khulai a thlang deuh helai kan hmuhna hmasa thlang deuhah khuan pakhat zawk a khing lehlam bo an ti a chu. Khulai thlang deuhah khuan a hla lo tiraw? Aw hla lo e inhlat lem lo. Pawh ni se helaiah hian a chapal hmuh a ni. Helaiah hian a ruang a awm. Tichuan Ni china kan sawi tak ang khan a ruang mutna lai vel bawrah khuan thi kha a awm miah lo a, tiraw an sawi danin. Umm nia. I hmuh ve dan lek kha lai. Hei fur khua nia ruah hi a sur ve reng bawk a, chung vang te pawh chu a ni mai thei a. A thi awm kha chu kan hmu lutuk lem lo. Umm hmu miah lo maw? Aw. Nia a bak ah kha chu nia kan sawi ang khan kan hotute kut tah hian kan innghat a. A thawmhnaw hak a vel kha min han hrilh chiang lawk che i hmu chiang ve tho a tiraw? Ni e, i t-shirt var a ha a chuan enge ni kekawr bul dum kha a ha bawk a chuan chapal dum chu chu a bun chu ni mai a. Kekawr bul dum enge ni boxer lam em mi? Boxer chiah chu ni lo a marawh chu fual pur ang chi kha chu ni lem lo a. Enge ni an infiampui chi deuh te pawh hi a ni deuhin ka hria. Aw exer han lak pawh a han aw khatiang chi type deuh enge ni elastic deuh aw khatiang fan thei chi aw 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 ka hrethiang e skin tight lek lek ang chi kha ni maw awle tichuanin a nih leh umm a thawmhnaw ah khan thi a nasa em a t-shirt varah chuan umm a kai ve nual a A nasa han tih chim tur erawh kha chu a ni chiah lo deuh em kan tia hei ruah te an lo tla ve reng a maw ka ti vang te pawh kha a ni maithei a a bak kha chu nia sawi ang khanin kan hre thui lutuk lo ve deuh a ni khalai chin bak kha chu maw kha a chet a awm em i en em umm chet kha chu awm ngei tih kha chu kan hmuh pui ve a a chet ngei Ale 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 aw tichuan hei ti hian a lo pe deuh vuk a hma chuan a pe lo em aw pe lo e chu an han zawng kha. Tlem a han veng deuh kha an hmu a, khalai kha en chiang deuh teh u kha an tia rual u deuh te khan chu chu an han chhuk thla kha an han hmu deuh nghal mai a, chu chu a hma chu nia khatiang 30 40 vel kha laiah hian an phei tho a, khatiang in an hmu a an tia an pung khawm kha chuan a lo ah pe vek vuk tawh a kan thlen phei chiah chuan a hmun nghak te kan ni a, lo khawi lo tur te leh a lo venghim tur khan kan incha tiang chuan kan tlan phei nghal kha a ni a, kan thlen chuan nia sawi ang khanin a lo veng deuh vek tawh zawk a ni. A nih chu. A ruang eng nge ni an hmuh hma kha chuan heta tanga han hawi thlak mai pawh hian ruang chu lang dawn lo tawp a nih chu a tiraw a hnim chuan maw? Nia a hmuh te sawi dan kha chuanin han dah ve deuh heng lai tanga han en ve deuh chu Helai veng ve deuh a lang a kha kha khan an en zui ve deuh bawk a khatia Tlem a chhuk thlak deuh na awm ang a pe thla deuh a ni maw? Pe thla deuh kha an hmu a maw? Chumi tin zawn a an hawi thlak si kha chuan hnai te atang kha chuanin an zuk hmu mai chu ni. E a ni tak chu awle awle. Pu Lalte te an buai em em mai a, Branch yma President te hi chu hetiang ni khuah phei hi chuan e an ngaihdan an rawn rawn a, phone a chelh a ngai a, a va kal a ngai a, khatiang reng reng khan Ih a tir lama sawi tur zawk ni awm tak hei a tawp lamah kan in zawt thei ta chauh a nih hi. Ih bo in buaipui dan a kha yma anga in buaipui dan chin a kha khawngaihin min han hrilh lawk ta che. Umm ni e. Bo in zawn dan kha maw? Aw a bo dan te leh khatiang vela kha chu kan ngaithla tawhin ka ring a. Umm a pa khan chip chir deuhin a sawi tawh. Umm. August nili a bo tukah khan kan beng te an rawn thleng ve a. Tichuan chawikham lamah kan hria a, kan in inhlat lo te hi kan ni a, chuan kan va kal phei a, tiang chuan ah an han sawi khawm nak nak a yma thlen mai te hi tha e an han ti a, an chhungte in rawn khawmin tiang chuan ah yma lam te min han thlen takah chuan kan han in ko khawm a, ruahmanna kha kan VC ho te nen a hmun awm awm khan ah kan han siam nawk nawk a, tichuan dar 12 bawr vel Ni tura kan ngai a chhun lai vel atang khanin a dai hnai deuh te leh khawchhung dap hna te kha kan han bei a, a tiang chuanin ah khami ni kha chu kan han hmang ta a, ah engmah hmasawnna lutuk kha kan hmu lo a, tichuan zan lamah a tuk kal zel dan tur te ruahmanna siamin ah Branch yma Executive Committee te leh kan VC te nen joint meeting te kan nei a ruahmanna kan han siam a, tichuan kan meeting rei ve fu mai zanah ah dar sawm velah kan bang a tichuan ah kan harsatna tawk tu te inah kan phei ve leh a chumi chu kan han thu vang vang kha ah sawlai awm then rual tha te leh yma member thenkhat te khan ah an awmna thlang lampang kha tuikhur kawr a ni a chulai chu han en ve leh thang a an han ti a tichuan an han chhuak ve leh kha a ni a ah tichuan dar khat bawr velah he lam a mual leh lam ah khan an rawn let chho va ah tichuan eng emaw thawm awm deuh te khanin an han hre deuh va chu chu Hmeichhe au thawm em ni? Aw nia kha kha chiang fak kha chuan i sawi thiam a har a an hriat dan kha a ni a ah mi pali kha an ni a chulai ruam a kal te chu kan hre vek e chu an ti a ah tiang chuan chu chu kan han bawh zui a zan rei dar hnih leh dar thum inkar vel kha a ni tawh a ah chunglai Uaime la awm te leh thenawm hnai vai te Hmeichhe au kha. han tih khan hlau hlawp au nge ni a che nge engtin Chu an chu hriat dan? ah anmahni khan an han au thin a umm a hming te pawh khan an han zawng ta chu. Chulai taka chu a au dan tak kha chu an sawi chip chiar thei lo hmeichhe chau aw rawl thawm a ni tih laia kha chu ah an rin zawn thei a chu chu an sawi dan chu a ni mai a. Chulaia chu beiseina thar kan han nei a chu a zan a zan chuan a awm ang ang te inkhawmin a kan hruaitu thenkhat te nen an han dap leh a, tlaivar thakin a nih chu zing kar thleng khanin hmasawnna kha kan hmu ta chuang lo a. Khawhmar lampang hi ni tiraw chulai vel chu? Umm tlak lampang mah zawk a nia. An dai. Aw dai. Ramhnuai. Aw. Awle awle. Chumi an tuikhur an awmna mawnga tuikhur mawng mual chho te nen chu inzawm chho ta vek a maw? Chumi tuam chho chu an ni ta. Tichuanin zing karah khan kan rorel khan Executive Committee member chin te che chhuak ve phawt ila zing karah dai hnai deuh lai lamlian tlang dung te kan han ti a, heng lai school chheh vel te leh khang lai te kha dap tumin ruahmanna kan nei a. Amaherawh chu zan lamah khatianga beiseina awm takah chuan an unaute pawh khanin min an beisei deuh a, chumi thawm an hriat deuhna nia kan ngaih a chhak ruam vel te a hnai vai lai te saw. Beiseina deuh te khan awm a, chung lai te chu kan han luh chilh a, kan tam lutuk tawh lo a, zanah tlaivar te kan executive atang te pawn an awm nual avangin engmah sawi ang khanin hmasawnna lutuk kha kan nei ta chuang lo a, tichuan chaw ei kham lamah a nawlpui kha kan inkokhawm ta a, helai branch yma piah lamah kan eng nge ni pa ho te pawh aniang chu senior deuh te thleng khan kan han chhuak khawm a, tichuan Chumi a zan lama thawm an hriat deuhna nia kan ngaih a chu tuam kha thain kan hre ta a, chuvang chuan chu lam mualah chuan kan vai liam ta pawp mai a. I tichuanin hei kan khaw thenawm te Sekhum yma te, Haulawng Branch yma te, Ramlai tui te chhip phir khawchhak lamah bualpui ka tiang khanin he lam chhim lamah pawh mau sen thlengin a niang chu kan khaw chheh vel zawng zawng hianin Chanchin hi min rawn ngaichang a, a hei vawiin hi a runpuia kan zawn hun vawi khatna tur a nia, min lo ngaichang phawt teu kan han tih rual khan Sekhum yma te an a kan rawn chhuk dawn a, keini khua chu inhnaih te kan nia kan rawn tel thla dawn e an rawn ti a, kan lo nghak a, hmun nghakah ka lo awm a. Tichuan Haulawng lam pawh kha min ngaichang ro kan tih Executive china kha an la rawn intir tho a, a lawmawm khawp a, tiang chuan anni ho chu an rawn thleng khawm a, kan Branch a Executive thenkhat te leh kan member senior deuh te han ho khawm ula, dai hnai deuh te ah helai middle school tlang te school tour kan tih primary school tour tlang khi lai khian a awm a, tin a piah deuh a high school mual a awm bawk a, chung te chu han tuam ula ah khulai kan rinhlelh deuhna mual a ngaw deuh han zuk luh khung tak tak tur chuan a nawlpui rualin in rawn thleng ta hman chiah si lo a, eng emaw palh te a hlauhawm e tiin helai a mual hnai a dai hnai deuh te chu kan intir phei kha a ni a. Helai hmun middle school tlanga hi an kal hmasak berna a ni a, chuan an va hmu ta mai chu a ni deuh ber mai. Aw aw aw. Beisei loh tak maiin tikhanin eng nge hriam hrei nena beihna hnua kha a taksa awm ta teuh mai si a tiraw? Tichuan a taksa ah khanin hmun engzat velah nge hriam hrei hnu hma awm an tih kha. Nia, khalai kha an sawi dan hi in ang lova, sawi ang khanin kan hotute thu hi kan ngaichang lo thei lova keini hi chuanin. Chuvang chuan a zat tak pawh kha han sawi vak tura kha tunah hi chuan ka hre mai lo tlat mai a. Aw aw aw, awle awle. In khuaah hianin aw Burma raltlan kan tih ang chi hi an tam ve viau em ni? A tam viau lo a, Mahse chhungkaw thum hi an awm a, anni hi Pastor chhungkua te, Pastor u tih te leh khatiang an unau te kha an ni a, tin anni hi kum upa lam tawh ti mai ang fa te pawh nei a, an fa te pawh tleirawl ve uaih tawh hlawm te an ni a, khatiang a tlangval ang chi kha chu kawl kan nei lem lo. Aw pawi han khawih tur ang chi kha Aw han rinhlelh awm tur ang chi kha chu an awm lem lovin kan hria. Aw aw aw. In khawtlangah hianin eng nge ni ruihhlo ngai kan tih ang ah hianin In hnamhnawih hi in nei ve nual em? A ni e, a ti tawk hi chu kan awm lo thei lo a, amaherawh chu chutiang a han inbuaipui zui ngai chiam lutuk hi chu kan awm lutuk lo chuan kan hria. Um um um. Police te khan rawn check deuh khup khup ah khanin khawtlang pawh khan phawk lek deuh kha nia nichinah pawh kan sawi tawh a. A rinhlelh man te an nei em? Han ruh deuh te an nei em? Um a nia, an sawi ang khan investigation niminah an rawn kal a, Ruang te an han en dik a, tikhan thil dang tam tak tih hman loh khanin khuain a thim hnan an haw a, vawiin an rawn kal tha tharin an rawn kal kha a ni a, tah khan an naute helai investigation ti tura an team hrang hrang te an rawn hruai a, an rawn kal ta deuh huk a kha ni e, hre tawh rawn la mai tur angah te pawh khan ngaihna te pawh awm a nih hmel a, chuvang chuan he thihna hi Kan rilru a na tlang a, chuvang chu te pawh chu ni mai thei a, thalai te pawh an han kal khawm deuh tak tak kha a ni a, amaherawh chu hetiang thil hi kan la tawng ngai lo a, hei kan hriat phak chinah pawh hetiang ang sar thihna rapthlak intual thahna ang chi phei chu Pathian zara kan khawtlangin a awm ngaiin kan hre lo va, chuvang chuan hetiang ang thil in an thawng thut thut pawh hi eng nge ni? In phawk lek phah. Aw kan phawk lek ve deuh ni ah kan ngai a, amaherawh chu kan thalai te An fel em em a, thil awmzia te kan han hrilh a, investigation ti tur an ni e, kan han ti a, thil awmzia kan han hrilh chuan tiang hian min han ṭin chhan ve leh ta deuh mai chu ni a, ka tiang vel kha a ni. Aw kha lam kha chu engmah a la awm lo, hei bul an ṭan ṭha ve leh chauh kha a ni a, ka tiang zawng kha chu la awm lo. Rinhlelh man te an nei em tih laia kha tu tu te emaw han ruh deuh phawt rin man pawh ni se an ni a tihna ni lovin khatiang te kha an nei em aw tih kha kan. Zawt duh mai mai che ania. Ni e, tiang chhiat tawh thil thuah hian i khawtlang hruaitu i nihna angin eng emaw lawmthu sawina tur te pawh hi a awm ve thei a. I duh zawng pawimawh i tih zawng te min han sawi chhuah sak la tichuan kan duh tawk dawn nia. Ni e, lawmawm khawp mai hei hmasa berah chuanin Pu Vana kan hria LPS Special Report Mizoram deng chhuak kha a ni a, ani in helai hmun ngai pawimawh rawn kal hi kan lawm khawp a, a chhan chu chanchin leng vak hi tiangah hian a tam thin a, thudik tluantling tawk lo deuh te a darh nuai thin a, hetianga thudik zawk te leh chiang zawka kan rawn puang chhuak thei hmasa berah chuanin inchungah ka lawm thu kan han sawi duh a. Tichuan helai harsatna kan tawk tih kan hriat ve leh khan kan bialtu mla hianin bo kan zawng dawn a ni tih te a lo hria a, thingpui se bawlhlo i lo man tur a ti a cheng sang nga min rawn pe a tichuan hei Ramdinpuii hi high school naupang zirlai naupang kha a ni a, an high school lam te khan cheng sang hnih an rawn dah a, branch MHEP in tiang chuan an rawn ti bawk a, tin mimal te pawh kan dawng nual a, kan sawi vek seng lo mai ang a, tiang chuanin VC lam te pawh a ni a, a tul ang ang min buaipui vek a tiang khanin kan harsatna tawh hriain min rawn tanpui hlawm a, khang zawng zawng chungah khan lawmthu mimal chungah te pawh kan sawi a, tin kan sawi ang khan helai keini hi Vanva Group uaima huam chhunga awm kan ni a, kan group hruaitu te mai bakah kan group huam chhunga kan branch uaima pui te min ngaihsak em em mai a, chanchin min rawn ngaichang reng a tiang chuan an ni chungah pawh lawmthu kan sawi a. A engpawh ni se kan han che chhuak phawt anga tul angin kan in beton zel dawn nia kan intih vang chauhin an rawn kal lo te pawh a ni hlawm a. Sawi tak ang khan helai khaw thenawm hnai Sekhum leh Haulawng te an rawn thleng a, tin Ramlai tui an rawn phei bawk a. Keini hi Lunglei Saphet kawta uaima Lunglei hnuai awm kan ni a, kan hruaitute Lunglei lama mi kan hotute hian min ngaihsak khawp mai a, tul angin helam pawh kan che thei reng an ti a, chanchin ka inngaichang tawn a, hei tunah Kan nau ruang hi postmortem a ni a, chungte pawh chu an rawn haw chho mek niin kan hria a, chungte pawh chu kan sub headquarter uaime hruaitute hian an rawn zui chho ve mek bawk a. Tiang khanin lawm sawi tur kan ngah khawp mai a, anni ho kha eng nge ni kan hmuh chawhma lamah khan kan hmu a, tiang chuanin khami ni khanin veng chhak lamah hianin ruang kan eng nge ni chhiat tawk kan awm ve leh hlauh kha a ni a, tiang chuanin helaiah tih theih tak tak kha tam tawh lo police lo nghah kha a ni a, thlan laih te kan han rawt ta tiang chuan anni chu Haulawng te Sekhum te Ramlai tui te ho nen chuan kan veng tha lai te nen helai thlan te pawh kan han lai zo thei nghal mai a, min rawn tawiawmna min puibawmna kan lawm khawp mai a tichuan kan tha lai te kan branch yma te leh kan nu leh pa te pawh aniang. Tul ngai kan han tih a hminga kan hruaituten a ruahmanna kan han siam te kan zawm tha tlang khawp mai a hah pawn hah a tiang chuanin kan thalaite chungah pawh inpekna ah pawh lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tichuan hei kan police lam department te forensic department te an rawn thawk rip khawp mai a an naute nen helaiah khawchhe tak hnuaiah an rawn che a an huh vek mai a tiang chuan tha thlah loin theih tawp an chhuah a an ni chunga lawmthu kan sawi tak meuh meuh a keini pawh hian theih tawpin kan support zel dawn a hetianga pawikhawihna rapthlak kan khawtlang a lo thleng hi kan haw tak zet a branch yma pawh hianin thil tisualtu hi chhui chhuak thuai sela A phu tawk hremna hmu ngei se tih hi kan duh dan a ni a. Kan sawi tel hram duh chuan chin khan ka rawn zep zeuh a, hetiang ang kan khawtlangah hian hetiang ang chhiatna rapthlak tualthahna ang chi hi kan tawng ngai lem lo va, amah chu tiang hian kan duh loh deuhin thil an thleng hi keini khawtlang mipui pawh kan thinrim a, branch yma pawh Min ṭhawng a, kan thin a rem a ni. Amaherawh chu kan police te kutah hian rinna kan nghat ngam a, chuvang chuan he video lo entu te pawh eng emaw thuleng vak dik lo te, lo um zui lo bawh zui vak lo tur te leh kan police te hnathawh ti chak lo zawng emaw tura hma lo la lo tur khan kan inngen duh a, kan khawtlang mipui te pawh a niang. Chuvang chuan anni hian theihtawp an chhuah dawn a tiang hian kan VC te leh branch yma te pawh a niang tin NGO dang te MECEP te pawh A tiang chuan theih tawpin kan pui dawn bawk a, he thihna mawhphurtu hi anni ho zarah kan chhui chhuak ngei turah te pawh ngai ila a tha awm e. Khawtlang hruaitute an tawng an fimkhur khawp mai a, a awm em em a, investigation kal lai a ni a, tawng sual palh khan an investigation kal lai mek kha tihbuai theihna chen kha awm ve a ni. Aw mipui ngaihdan te pawh dik lo zawng khan a kaihruai ve thei a, chuvang chuan an fimkhur a ni, khang kha hriatthiampui ta ila. A ruang Tifaitu ngeiin a min hrilh dan chuan Ramdinpui hi hemi a hma lam hemi a dul nem a nak ruh hnuai si ah hian hmun thum velah vihna hnuhma a awm a ni, a ti a. Tichuan, hemi a hnung zang lampang eh a nak ruh hnuai si ah hian a nem laiah hian hmun li velah vihna a awm bawk a. Tin, a hrawk hi zaina hnuhma a awm bawk a, hliamna tawk tak a hrawk lamah pawh hian a awm a, tiang chuan a hma lamah leh hnung lamah khatiang khan eh chemte hnu hma ni awm tak vihna hnu hma nia hriat kha kha an hmuh thu min hrilh a ni. Tin, rilrua zawhna awm thei thlirtute atangin postmortem result hi a chhuak tawng em aw, a hriat thei ang em aw tih kha in rilrua awm mai thei. Postmortem hi vawiin chhun dar 12 vel khan an zo va, tichuan A result hi va zawh ve ngawt chi pawh ni lo a, postmortem result hi mipuiah, public-ah, an tlangzarh ngai lo a ni. Court-a nakina an la produce tur a ni a, chuvang chuan i va zawt ngawt mai la min hrilh dawn chuang lo tih kha han sawi tel bawk ila a tha awm e. Helaiah kan theih ang tawkin kha report kan han siam ve leh ngawt kha a ni a, mipui lam atangin beiseina a nasa ve bawk si a, Khua a chhia, ruahtui hi a han lo reng reng a, hei ni hliap nen ti hian kan phar kan phar kual ve a ni. Kan report te kha duhthu sam kher lo mai thei. Tunah hian he pawikhawihtu hi zawn mek zel a ni a, police ten theih tawp an chhuah a, hei zawr vekin tiang lai zawng zawng hian suar tluana sleeper khing leh lampang kha hmu nih si loh avang khan khang te kha khami zawng tur khanin i tih fe tham kha an rawn in chip lo thei lo a, khatiang an rawn in chip huk takah chuan Helai khawtlang an lo nge ni phawk lek nasa mai a, chungte chu thil awm dan a ni a, tunah hian rinhlelh man an nei lo a, tin helai khawtualah hian tual thihna ang chi hetiang pawi khawihna tual thah case a inhnam hnawih ang chi pawh kha an la nei ngai lo reng reng a, ruihhlo erawh hi chuanin a chen chilh ve chin hi chuan awm a ni. Zoram pum mai hi min dap chhuak tawh a, Thingtlang kilkhawr ber pawh hi min dap chhuak deuh vek tawh a, khaw thenkhat tlem azawng fihlim te chuan awm mahna chutiang vel chu a ni a, ruihhlo buaipui hi an nei ve tho a, chungte pawh chu rilruin an dap thlen avang khan kan zawt ve mai kha a nia, khang kha thil awm a ni a. Tichuan helaiah hianin Burma atanga raltlan rawn pem hi chhungkaw thum vel an la awm ve a, Pa tha tak tak te an nia, Pastor chhungkua te an nia, tin helai khawtual mi ang maia awm an ni a, an inhre chiang viau va, pawi khawih tur awm chi an awm lo a ni tih te kha min lo hrilh dan a ni. Engpawh ni sela, kan thlir zui zel anga pawi khawihtu hi man chhuah a nih ngei theih nan theihtawp chhuah tlang ila, khatiang lampanga inhnamhnawih leh rinhlelh awm an awm a nih chuan Police te hnenah i hriat tir zel ang u tih kha kan thutawpna ni rawh se. Awle kha tichin kha tun tuma LPS Special Report ka rawn tarlan theih chu a ni e.